Kan chan hi a ropui a ni. Ziaktu Sangte Ronald, Johana Bungthum chang 70, Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga a dam theihna turin a tir a ni zawk e. Pathianin keini suala tlu tawh, a laka thi tawh te min rawn chhandamna aia hlu hi a awm thei lo. Kan sual avanga thiam loh min chantir a, min hrem tur ni lovin a van ropuina meuh kalsanin thiam kan chan theihna turin leiah lo kalin keimahni anga awmin a rawn intitlawm a. Kan sual te chu amah ah inbelin Kraws ah a rawn thihpui ta kha a nia. A thih hma atanga a tawrhna te kha a va rapthlak em. Min hmangaihna hi a ropui a ni. Kan sual avanga thih hma bak vek kan lo ni tawh kha a nia. He kan lei taksa thi. Boral kan tih ang kha a la ni lo zui a nih kha. Kan thlarau chu chatuana Diabola leh a hote hremna tur hmun rapthlak taka awm tawh mai tur lakah a nunna hlan meuhin min rawn chhandam a ni si a. A thu awih lova duh ang anga khawsa tawp tawp mai te min hmangaih tlat mai si hi chu kan phu lo a ni. Sual hian i thungrul tawh lo vang u. Mi sual leh thiam loh chang vek tawh te tan a fapa mal neih chhun a rawn hlan a, kan thi ai thiin sual laka fihlimin min dah tawh a nih hi. A thawh lehna avang chuan thiam changin min ruat ta bawk a. Heti mai hian Krista ah chuan Pathian fa a vuah van roluahtu ah min han siam ringawt mai a nih hi. Kan tih theih awm tawh miah lo, mahni inchhandam thei miah tawh lo hi a theihna awm chhun Krista chu pek kan lo ni ta a ni. Krista Isua a nihna thar min pek, kan nihna a min ruatsak anga kan lo nun mai chu a hma a kan thiam channa chu a lo ni mai tawh a. Krista a fel leh thianghlima min ruat tawhna ringtu kan nih chuan khawvel thilte a intih bawlhhlawh leh hi a rem tawh lo. Hetiang khawpa Pathian hmangaihna ropui hi suala kan lo thungrul duh thin hi Setana bumna a ni. A hma kha chuan kan hre chiang lo thin, mahse tunah chuan hrilhhriat kan ni tawh a nih hi. Lalpa chuan he leiah pawh malsawmna tinrengin min malsawm a, hun lo la thleng tura chatuana nunna nen hmangaihna a kan chan ropui tak hi he khawvel thil ral leh mai mai tur hian i thleng phal tawh lovang u. Eng anga sual thukah pawh lo awm tawh mah ila, kan sual zawng zawng phura Kraws-a a thihna leh thawh lehna kha kan sual ngaihdamna tur hian a ni ngaih chuan a tawk reng tawh a ni. Lalpa panin simna tak tak nen a ke bulah i tlu lut ang u. Chutichuan chatuan nunna chu kan chang thei ang. Isaia bung khat chang 80 atanga 20. Lalpa chuan hawh teh u, i ngaihtuah tlang teh ang u. In sual te chu sen lar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang. Sen duk angin sen tawh mah sela, beram hmul angin a awm ang. Tih nuam tak leh thu awih taka in awm chuan in rama thil tha te hi in ei ang. Nimahsela, in duh lova in hel chuan khandaiin a ei zo vang che u, a ti a. Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.